Awle, kan ti leh tura kan kal anga vawiin hian kan hriat tlan angin kan dan 27 na pakhatna in a sawi angin Private Member Resolution kan tih ni kan lak ni a ni a. Vawiina vawiin ni 24 a kan sawi ho tur hi ni 21 thaw leh ni khan ballot a ni a. Tachuan Resolution 16 lai thlan chu a ni a. Tin bulletin ah ka rawn pek tawh cheu kha. Resolution number one na kan lang a, kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hna thawh ni rawh se tih a ni a. Tuna resolution neitu member zawm tak Pu Lalchhuanthanga move turin ka sawm e. Pu Speaker, ka resolution kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hna thawh ni rawh se tih ka move thei hi ka lawm hle mai. Kawng tha neih chungchangah hianin resolution hi he house zahawm takah hian sawi ho a lo ni tawh thin a. November ni 21 2014 ah khan Doctor K Beichhua resolution put luh a ni a. Ni 16 October 2015 ah khan Pu Vanlalzawma resolution sawi ho a ni a. Ni 16 March 2018 ah khan Pu K Sangthuama Resolution hi put luh a sawi ho a lo ni tawh bawk a ni. Tun kan sorkar tun kan sorkar thar lo piangah khan lo pian tirh khan kan member zahawm tak Pu Zothantluanga chuan mnf Ministry hi mnf Ministry in hun rei lo te chhunga Zoram dung leh vanga kawng chhe tak a siam tha mai thei hi lawmawm kan ti hle tih kan ngaihtuah a, kan sawi ho tawh a nih kha. Tun ramah hian ka resolution hi hian a tum chu kawngpui tha la, building tha, tha zawk leh tlo zawka kan neih theih nana rawn pu lut ka ni. Kawng leh building tha leh tlo hi kan hnam tan a pawimawh em em a, hmasawnna atana thil pawimawh ber a ni tih te pawh hianin kan sawi thei awm e. Kan member zawhawm tak tak te pawhin kan buaipui a, kan bei em em chu kan bial chhunga kawngpui tha neih a ni a. Chuvangin kan kawngte hi a lo that a, a lo a lo tlo zawkna turin he resolution hi ngaihtuah ila ka ti a. He resolution hian department hnathawk emaw, a changtu minister emaw sawisel tum ngawr ngawrna a ni lova, kan zavaia kawng tha leh tlo kan neih theihna tura kan neih theih nan ngaihtuahna te hmang tlang ila te an awm a, Meghalaya te. Tin, motor lian rah vang a ni te kan han ti a, kan state thenawmah te chuan kan rama motor lian lo kal thin aia lian leh rit zawk phur te tlan tam em em zawk a ni. State thlaler bera awm kan ni a, kan thenawmte aiin motor te pawh a tlan tlem em em a, chuti chung chuan kan kawng siam te hian fur khat em pawh a daih lo thin a, hei hi eng nge a chhan ni ang, a kaikuang hi a awm tur a ni tih kha. Tun tuma kan sawi atana kan point atan chuan kan duh a ber chu ni a. Tin, ka lo hmuh ve dan chuan kawng chhiat chhan ber chu corruption a ni. A hmutu hresa a tender chhuah an tih mai. Restricted tender hmanga hna inpek te, mi hminga mi hminga hna kan thawh tir te leh hna kan hralh chhawng thin te hi kan kawngpui chhiat chhan chu niin ka hria a. Chuvang chuan heng kawng tha leh building rotling sak kawngah hian ngaihtuahna thui tak kan sen hi a tul tawh tak meuh meuhin ka hria. Kawng siam nan hian ih kum tin hian sorkar hian sum tam tak a seng thin a, tun kum kum kal lai meka kan sum sen dan hi kan sawi ang e. 2022 23 Revised Estimate ah chuan State Fund atang te, SEDP atang te, PMGSY atang te, Central Road Fund atang te, NABARD loan te, EAP loan atang te leh PM Define atanga kan sum Mizoram sorkarina kawng siam nana kan sum hman zawng zawng hi Cheng nuai hlir, nuai khat leh sing khat leh 265 a ni. Nuai hlir, nuai khat leh sing khat leh 265 a ni. A vaibel chhe zawnga han sawi chuan vaibel chhia 102 leh 65 a ni. Heng bakah hian NESIT atang te, NED, NEA atang te leh Central Scheme dang atanga kawngpui siamna atana hmuh hi a awm nual bawk a ni. Chung tiang a nih si chuan engatinge kan kawngpui hi a that theih loh riau ni. Chungte enpuina qualified engineer te hian min enpui tha deuh ta sela, hmanrua hmanraw tha tling leh hmanraw tha pangngai te pawh hi hman leh hman loh chungchangah hian building sak enkawltute hian Nasa leh zuala tan an lak ngaiin ka hria. Khawpui chhungah chuan AMC ten theihtawpin an han ti a, amaherawh chu AMC area ni lovah te, hmun dang dangah te, building lian pui pui te rotling tur kan sakah hian fimkhur leh zual ngaiin ka hria. Tin, kawng kha han sawi leh ila, kan ramah hian kawng hi chi hrang hranga then a ni a, National Highway tih te, State Highway te, Major District Road te, Other District Road tih te, Village Road tih te leh City Road tih te a ni a. Heng kan kawng neih zawng zawng belkhawm hi kilometre sangli sanga zasarih sawmparuk point 93 a ni. Tin, kawng tha lo kan han tih hian kawng zawng zawng hi a chhia tihna a ni lova, hmun tlem te, kawr bul te, Hmun dam lai deuh te hetiang hi chhe ngun lai hi a awm thin a ni. Kum tinin kan buaipui thin ang hi a ngai deuh reng a, heng hmunah te hi chuan CRCC flooring te pawh hi han ti ila tha mai tura ngaih a ni a, kum tina a chhe ngai thawm that ngai reng lai tho hi kan kan buaipui thin a ni. Entir nan kilometre 10 vela sei kawng ni ta sela. Kan buaipui thin kawng tha lo te hi chu a dik tak chuan kilometre chanve pawh hi a tling lo a ni. Chu kilometre chanve chuan kawng kha kawng tluan mai kha tan khan harsatna a siam thin a. Heng te pawh hi kan engineer thiam tak tak te pawh hianin i lo ngaihtuah sela, tlemin a man to deuh a nih pawhin i a man chu to mai rawh se, kawng tha kan neihna tur a nih chuan i Kan engineer te pawh hianin khatiang lampang zawng te khan a hawi theih lo ami te kan ti a. Tichuan Pu Speaker ka sawi thui vak lo vang a, ka duh tawk mai eng a. Hei he kawngthra leh tlo building rotling kan neih mek kan neih chho mek turah te pawh hian ih kan member ten Thahnem ngai taka min sawipui a, min pass pui hi min pass pui turin ka sawm a, ka resolution a nihna ang taka min sawipui hi tun kan dinhmun, kan Zoram dinhmunah hian tul ka ti a, pawimawh ka ti a. A nihna ang taka min pass pui turin ka sawm min ka ngen a ni e, ka lawm e. Le resolution neituin a rawn move ta a, kan sawi ho zui nghal ang a. Member pakhat te minute engzah ka inpek ang le? A sawm a ri ang a ri bawk a, a sawm kan ti mai dawn a mi? A ni min sawn pe la tunge sawi ang le? Khawngaihin he resolution hi resolution tha tak a ni a, chuan kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hnathawh ni rawh se. Tih a ni a. A dik tak chuan sawrkar kal tawh leh kal lai mek te pawhin theihtawp an chhuah a, tin, hei khua te a zir loh avangin duhthusamin hna an thawh theih lohna lai te pawh a awm a. Chuvang chuan tun aia uluka hnathawh ni rawh se tih hi chu a tha thlawtin ka hria a, engah nge sawi tam ngai lovin kan pass mai loh tih hi kan ngaihdan a ni e. A tha pass mai rawtna a awm a, enge kan thlawp mai ami? Pu Rintluanga member zawm tak. Pu Speaker, member zawm tak Aizawl South 2 bialtu Pu Lalchhuanthanga private resolution kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tunai ulukin hna thawh ni rawh se tih hi resolution tha tak niin ka hria a. Chuvang chuanin thil tha duh theuh a he house awm taka lo pungkhawm ram mipui ten aiawh thlan kan ni a, nia member zawm tak tuna rawn sawitu Pu Rokhaw sawi ang khan sawrkar hmasa leh tuna sawrkar mek te pawhin kawngpui tha kan duh a, ih building tha kan duh a, amar chu ruahtui a tam lutuk avang te leh kan leilung ngheh tawk lo avang te hianin Hi tha taka kan engineer te han plan a pawh hi duangin a tlo hlei thei lo va. Vawiina kan House Leader, kan Chief Minister zawm tak phei chuan kawngpui hi a vei em em a. Tah chuanin hmarchhawng lampang hawi phei hi chu bitumen hmang lo a concrete a tih hram dan te hi min ngaihtuah pui a ni a. Chuvangin kan member zawm tak Pu Lalchhuanthangana kawngpui tha leh building tha kan neih theih nana Tun aia luk in hna thawh ni rawh se tih hi kan thlawp a, chuvang chuan uluk zawka hnathawh zel a nih theih nan he resolution hi ka rawn thlawp a ni tih kan sawi a ni e. In va thlawp tha ve. Ka nuai nap tir mai dawn a mi? Tunge sawi dun alawm em? Pu Speaker, kei pawh he resolution hi a tha ka ti a, hei sorkar hmasa leh tun sorkar phei chuan kawng hi an ngai pawimawh khawp mai a, amaherawhchu fur te a lo ni a, nikum phei kha chu fur hianin a daih rei si a, chuvang chuanin duangin a tha tawk lo a, a rawn tiang hianin nge sawi ho lo a, ih pawm mai hi kei pawh ka rawn rawt e. Aw Doctor Vanlalthana member zawm tak. Pu Speaker, kan vawiina kan thupui kan resolution sawi ho tur hi kei a pawimawh ka ti a. Khatia han sawi ho lo a han pass mai te kha a uiawm ka tia. Kan kawng kan enin mahni lawkah pawh ka sawi tawh a, chhiat tawhna thilah Lungleiah keimah ngeiin motor ka khalh a ngai a, in lampangah hna dang a lo awm leh a programme te kan nei a, lehlangin Lunglei kan va kal a, December thla tawpah khan. A tukah chuan ka mu nileng thak a ni, programme lamah pawh kal ngaihna kha awm leh tawh lo va, chu chu kan kawng dinhmun a ni a. Kan ram en hi chuan nia sum hi chu lut hnem khawp mai. Kawng kan siamna ah pawh a tir kha chuan kan che tha viau in ka hria, a lawmawm ka ti. Sorkar hmasa ah nia chhuan lam te lo awm a, ruahtui a tla tam tih te a ni a. Sorkar thar a lo awm a, theihtawp an han chhuah a, ih kawng kan han lai chum chum a. Amaherawhchu kawng chauh a lo ni lo a, building te a lo ni a. He thil kan tihna turah hian a bul thut atangin engtinge hma kan lak? A hnathawktu turte engtinge kan buaipui? Engtinge kan kalpui tih hi kan en tel angaiin ka hria a. Hna thawk tur chuan hnathawktu tur contractor kan mamawh a, consultancy te an indin a, chutiang chuan mamawh hrang hrang kan nei a ni. Pu Speaker, tuna kan empanel farms te, kan contractor te hi a then hi chu a lem deuh lo maw tih rilru ka nei a ni. Hei vawiinah pawh hmana zawhna ka zawh, session-a ka zawh tawh i empanel farms ho te enge an work experience tih te kan han zawt a, kum hmasa lawka din ni te kha vaibel chhe chuang experience te an han nei a, farm Farm leh mihring hi danah hi chuan a danglam. Mi hrang daih an ni. A then chu partnership farm te an lo din a, a then chuan LLP te an din a kha private limited te an nia. A neitu te khan a hma an hnathawh kha kha farm experience ah khan an claim thei miah lo. Tun sorkar erawh chuan kan claim ringawt mai a. Tia ka hma kan la a, kan inpawm chawp a. An hnathawhna lampangah pawh DPR an siam dawn a, ka hriat chian ngei Grade A consultancy in an ziak thei lo a, midang an ziah tir. Chungte chuan hna an thawk a ni. Experience pawh nei tha loin hna an thawk a, engtinge hna tha kan nei thei ang? Hei. Sole proprietorship erawh hi chuan an lo thawh tawhna consultancy hi sole proprietorship a nih chuan anmahni kha neitu nih nghal avangin an experience chu an hmang thei teh meuh mai. Hei KR Construction tih te pawh sole proprietorship a lo nia, a neitu hi non-tribal a ni a, ka RTI a kan zawh ve naah chuan Income Tax Act hnuaiah hian a lo inziak lut a, permanent account number te nei thlap a. Engtin nge chhia pe em? tia kan zawhah chuan khulamina min chhan thlapnaah chuan income from other sources atang hian chhia pe e tih ten min rawn chhang a. Chung chu kan consultancy neih ten ni khulam pang khuan a rawn ngaihven tan a, RTA in zawhna ka zawt tunah pawh panga due a la awm a ni. Chhiah a chawi loh ah hian engtinge hma lak a ni em, investigation lak a ni em tih te a la ni lo e tih ten min chhang a. Chung chu kan thawhpui te an ni. Income from other sources tih hi Income Tax Act hnuaiah chuan lucky ticket atanga pawisa lak te, ah eng emaw tuten emaw an lo pek thut ang chi te, sakawr intlansiakna khatianga pawisa inchawi sum lak luh te a ni. Sole proprietorship nei khatianga sum la lut chuan income from business atanga income tax pe tur a ni. Tunah hian crore engzah nge a thawh tawh? Income tax a pek tur hi a tam ve ngawtin ka ring. Chung chu kan thawhpui a ni. Income tax pek loh hlauhawmzia chu jail tan theihna bakah an chhiah pek loh an rawn um zui anga chu bakah chuan interest a la awm. Chungte chu tunah hian a lar ber berah kan hmang a. Kan ram keimahni kan mipui te kalna tur kan building te pawh a enkawl tu pa a ni. Chungte chu kan thawhpui duh a ni a, helai kan hnathawh a chu eng pawh ni rawh se, a inkhai diat chho ah hian kan tan a ngai khawp mai. Pu Speaker, PMGSY te pawh hi ah kan hna lampang te pawn, kan tuina lampang te pawn ah a lo hril deuh te pawh a niang a. PWD ah internal audit an tiin a audit tu te indaih loh karah min lo pui teh an ti a, ka kal ve tawh a. Bank guarantee an pek te hi a lem hlawm lutuk, a then chu dik, a then erawh chu a lo expire a, an lo dah belh leh lo a, a then chuan mi hming te an rawn dah daih. Chu chu kan PMGSY hna thawh dan te a ni. Chung ho a tak pawh thil ti duh lo chuan engtinge hna pawh an thawh that thei ang le? Kan ṭan a ngai takzet a ni. Sawi tur tam tak a awm. Airport lam bik te khu lu a chak awm khawp mai. Chumi ka luh hma chuan tunah sawrkar hnathawk tam tak an awm a, kan contractor ten an luah tur in te an sa a, tun hnai lawkah Turkey, Syria lianghing kan hria a, sawrkar hnathawk thenkhat hi chu an ngaih a ngam lo a ni. Hna an thawh dan, Contractor ten hma an lak dan te an en hian hriam an ti ve a ni. Tum khat chu two wheeler in ka tlan a, rual sur avangin department building ah Mineco ah khuan hmelhriat te an awm bawk a, ka tei lut a. A chung ber a ni lo a, a chhawng a lai bawr vel a nia. Amaherawhchu ceiling atang khan a sir atang khan tui a rawn put a, an buai bucket ten dawh a ti khan an tia, anmahni pawh an hriam an ti. Chu chu tuna i ding lama thu te chumi te sorkar hmaa an lo thawh tawh a ni. Tun sorkar awm hmaa an company ten an thawh te chutiang building te chu ni. Tunah hian sorkarna kan chang leh enge kan an dawn erawh chu a hriat lo va. Kan sorkar hnathawk te an hma khua pawh hi kan ngaih tel a ngai tih kha kan sawi tel duh a. Hma kan lak dan ka sawi tawh a, airport chungchang khu sawi tur awmin ka hria. Khulaiah khuan Mizoram pawna lo kal a kawng ni loin thlawhna rawn kal te chuan an hmuh hmasak ber chu kan airport khu ni. Kan airport sak dan a that tawk lo vangin a chim a, a piah a la chim leh mai nge tiin Midang awm lo laiin zanah a rukin a lo ti chim leh a, tu ah kan zuk hmu leh tho sia. Khulai duty te ho khan a chim khan zan ka mu lo, pathum pali tia min rawn hrilh an awm. Chhunah te khan kan kal sia, kan kal lai khan lo chim ta sela a hriam awm an ti. Nunna chan theihna a van neih thlak takin khulaiah khuan him damin duty te an awm a ni. Chu chu kan workmanship a ni leh sia, kan hman lar ber kan hman lawr A ni leh bawk si thawktu ngei pawh. Airport chungchangah hian Sanghnih 20 khan November ni 26 Sanghnih 20 khan AC tangin nawrna a lo awm a, AC nawrtu an awm a, eh hma la teh u an tia, CE ah kal a, CE tangin i in C ah kal leh a, chutiang chuan hma lak a ni a, an ziahna an en loh ah pawh a awm vek. Kan Chief Minister phal angin, kan Chief Minister rawn ti angin tih te, An ni chuan an tar lang a, Restricted tender in hma lak ni rawh se tiin ni 18 thla 12 20 20 khan phalna an dawng a. Restricted tender thilah hian Kan ngaihtuah ngai chu Competition Commission hian bid rigging ah hian a thin a ti chhe hle mai. Tuna kan sorkar hian restricted tender ah hian bid rigging kan ti em tih hi kan ngaihtuah ngai. Contractor tam tak hian buaina an tawk a, an inziah luh lehna turah hian sorkar hian tender, open tender hi an ti chhuak tam tawk lo a, restricted tender an ti tam lutuk avangin registration tihna tur khawp hna pawn hmu lo tih hi kan hriat a ngai. Chu chu kan kal dan a ni. Khulaiah khuan airport siam thatna tur atan hna a rawn kal ta cheng a. Work order hi ni 20 thla kua 20 21 a chhuak a, September thla a chhuak a amaherawh chu April thla April ni 21 ah hian KR Construction in an lo khawih daih mai. Thla tam a vei hnuah work order a chhuak chauh. Chu chu kan hna kalphung a ni. Hetiang em em a dan pawh ngai pawimawh lo, Pu Speaker ka zo dawn. Hetiang a dan ngai pawimawh lo, mipui ten rawn au chhuah pawh a kal ngut ngut mai. Mipui te tana ram siam tur ni, kawng siam tur, building siam tur hian hetia hma kan la hi chu pawi ka ti tak zet a. General Financial Rules 2017 in a tarlan danin hetiang ah hian limited tender emaw restricted tender ah hian mi pathum ai tam tih tur tih te a rawn dah a, Supreme Court pawn thuchhuah siam a ni. Competition Commission hian bid rigging chungchangah hian hma a lang a, contractor ho tu emaw rilru na deuh hian lehkha an theh lut ang tih hi ka hlau khawp mai. Chuvang chuan kawng kan siamna ah te, building kan sakna ah te hian tun ai nasa zawk hian hma kan lak a ngai ni tih kha ka rawn tarlang ve duh a, he resolution hi pass ngei ni se tiin ka rawn thlawp a ni e, ka lawm e. Darli pelh loh tum ila, tunah sawi leng le. Doctor BD Chakma, member zawm tak. Pu Speaker ka lawm e. Vawiin Private Member Resolution kawngpui tha leh building tha kan nei thei nan Tunai a uluk takin NATO ni rawh se. He private member resolution putlu kan mla zam tak Pu Lalchuanthanga'n private member resolution putlu hi tha kan ti a. Tlem chu hetah enge ni kawng ti danglam thei dan hi awm ang em le ka ti deuh a Pu Speaker. Tun aia uluk takin ni lovin nasa takin kan tih chuan a tha mai ang ka ti a. A chhan chu seeing is believing kan ti a sap tawngin. Heta tangin Lunglei lama motor mangin kan kal dawn chuan Aizawl, Thenzawl leh Lunglei kami road kha chiang taka en thei a nia. Meter khat pawh hi kawng tha hi awm lo a, pothole tak tak chu ni lo, pothole aiin a lian, drum ho lang chi a lian pui pui a nia a awm a ni. Chuvangin hei PWD labour pawh hi an thlem khawp mai, hmun thenkhatah labour Dumka hi hmun khatah pahnih emaw pathum emaw chauh lang tur hi awm a nia. Pawi kan ti khawp mai. Hei khawng hi a pawimawh a nia Aizawl tu Lunglei khawng hi. Chuvangin khawng dang chhunchanga chu kan hre lo a, mahse khami Southern lama he bik takin Aizawl leh Lunglei inkar khawng hi a chhe nasa khawp mai Pu Speaker. Chumi bakah hei ka headquarter Kamla Nagar internal road pawh hi A tam ber chu za a 80 bel chu State PWD hnuai a awm a nia. CADC sorkar hnuaia chu kawng te tak te bailen chu awm a, a vaka chu State hnuaia a awm vek a nia. Pu Speaker, khita Golden Jubilee Inauguration Programme ah pawh nangmah ngeiin kal tawh a. Kualianin an sawm ve tawh a, internal road, town road hi en chiang tawh khawp mai, a chhe tak tak a nia. Nikumasa pawh Covid laiah hi ka mla fund hmangin pothole repairing PCC Patch repairing ka ti tir a. Khami patch repairing thih laiin pawh chumi hun laiah mnf Executive Committee te nasa takin min do a, a tha takin siam pawh min phal lo a ni. Chutiang dinhmunah kan awm a, chuvangin mla fund chu limited fund a nia. Crore eng emaw zat chu a nei lo chuan ka ti ang internal road repairing hi awmze nei lo. Chuvangin hei chu rang lamin Kamla Nagar khawpui chunga ka ti ang internal road repairing hi rang lamin ma min lak thei se ka duh khawp mai. Chumi rual rualin tunah hei kan session na pawh kan sawi fo thin a nia. Saski hnuaiah Central sorkar atangin soft loan engmah interest chawi ngai lovin kum 50 tal hi mang thei thi kha ka mi fan atangin ka biala pawh Kamla Nagar town area tal chu siamsak thei se ka lawm khawp ang Pu Speaker. Chu bakah sorkar Building te pawh hi building pawh ka ti miah lo. Police station, Chawngte Police Station mahni ngei kal lo chuan a hriat har em em a, kei chu tlaw ve tihna. Quarter pawh a chhe lutuk, Assam type pawh ni lo, in pangngai a nia. OC quarter khu pawh buai khat mai repair lovin tun thlengin an ding reng a nia. A bang pawh hi tiles in an dah a, OC a nia, security pawh ngai pawimawh a nia. At least Assam type in pawh sa tei dan hi awm lo em Pu Speaker. Chumi bakah hei constable riak nan pawh quarter tha tak hi pakhat mah a awm lo. Lawka pawh hi mipa tan chauh a nia, hmeichhia tan hi pakhat mah awm lo a nia. Chutiang dinhmunah khan awm a ni. Hei nikum hmasa pawh kha mla fan hmangin BDO hi min rawn ve tihna, min ngen ve thin a nia. Khawngaih takin Pu BD, hei mla fan atangin BDO office a roof kha khawngaih takin min thlak sak rawh min ti a, ka thlak sak a. Tin tunah hian SDO conference room hi a chhe leh tawh a nia, an dil mek a ni. Keimahni na pawh phone in kan BDO hi SDO leh BDO nei kawpin an awm a. SDO, full time SDO nei lo pawh kan rei tawh a ni Pu Speaker. Chuvangin hei sarkar quarter tal office tal chu uluk taka hetiangin en tei se repair dan hi awm tei se ka thi khawp mai. Chumi bakah hei kan land life line kawng pakhat hi Lunglei leh Tlabung inkarah hei kan senior mla zam tak Pu Nihara bial pawh hi ngaipawimawh a nia. Mla pali panga lai chu kan awm a nia. Khami Phairuangkai bridge hi tla thin hi chhe zel a nia, repair hi ngai a ni. Hei social media pawh kan en fo thin a nia. Chuvangin kha kha permanently a thi dan hi awm lo em? Tunah pawh motor lian hi a la kal thei chiah lo a nia. Ke sawmpani hnei motor hi a kal thei miah lo a ni Pu Speaker. Chuvangin hreawm taka hei kan Lunglei West bial Lunglei South Bialtu zawm tak Pu Ke Pa chhunga pawh Chawngte El thleng chu ama bial a nia. Kami bridge a te kal lovin kawima kalkawng hi kan nei lo a ni. Chuvangin kami Phairuangkai bridge pawh hi uluk taka kawngei takin min en thei se, repair thei dan major repairing tih dan chu ngaihtuah thei se ka lawm khawp ang. Chuvangin hei private member resolution Pu Lalchuantanga member zawm tak put luh hi ka thlawp a ni Pu Speaker ka lawm e. Tunge sawi leh ang? Kan kal dan tur chu member ten sawi duh in sawi duh loh chuan CM PW changtu kan sawm ang a, chumi zawhah a mover kan wind up tir ang. Hela member zawm tak Pu Nihar Gandhi Chakma kan sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Vawiin chu Private Member Resolution kan sawi ho mek a. Kan member zauawm tak Pu Lalchhuanthanga Resolution kawngpui tha leh building tha ka nei thei nan tun aiin uluk in na thawk ni rawh se. Pu Speaker, hei hi a tha khawp mai a, ka support bawk a. Lehlam pawh an duh vek a nia. Hei, kei pawh kan duh a ni. Khawvelah hi communication hi ngai pawimawh a nia. Communication awm loin ram hi hmasawn thei lo a nia, kan hria vek a nia. Nichina kan member zauawm tak kan ma sawi mubar te pawh tha takin an move a nia. A sawi zawng zawng chu a dik khawp mai a. Pu Speaker, tunah hei ka sawi duh chu National Highway 302 kan lifeline a nia. Tlawngtu lunglei a nia. Tunah an siam mek a. Uluk takin kan benpui ngai a ni. Chutiang rualin hei World Bank funded road chum kum atangin Chawngte a siam zo tawh. A lawmawm a ni. Pawisa te pawh tam tak an seng a ni. Amaherawh chu a la rei lo a ni. A chhiat tan a ni. Hmun hrang hranga a khuar awm nual a ni. Enge ni chhan tih kha engvang nge Mizorama kawng hi tlo thei lo a ni. A tlo thei lo na chhan hi zawng chhuak ngai a ni. Helai hi hei Annual Report on Mizoram Road Fund Board for the year 2021 to 22 kan hmu vek a. A lawmawm a ni hmun hrang hranga kawng lai a lai nasa a nia. Hei Village Road te a awm bawk a, PMGSY National Highway District Road, road hrang hrang a nia. A lawmawm rualin mahse eng ba nge kan tlo lo? Enge ni chhan? Hei vawiinah hetiang resolution, private member resolution pawimawh tak a pu luttu hi hei honourable member chungah te pawh lawmthu kan sawi a ni. Tunah en ta ila Aizawl to Lunglei road a chhia em em a, a bik in khumi Lunglei atangin khimi eng emaw leilawn tlawng leilawn thleng a mak lutuk. Buai eng zang e kan siam. Mahse, tun thlengin a la tha thei chuang lo a. Kei chu tumah ka dem tur ka nei lo a. Amaherawh chu kawng tha kan mamawh a ni. Chuvangin tunah te pawh hei kan lifeline Tlabung to Lunglei National Highway 302 an lai mek a nia. Hemi kawng te hi tha thakin an benpui ngai a ni. Keini chu technical mi pawh ni chuang lo. Enge awmzia? Enge ni chhiarna chhan? Lung tha lo emi? Nekhimani benpui tha lo. Enge dik lo zawk? Kha kha ngun takin benpuitu hi ngaihtuah se hi kan duh khawp mai Pu Speaker. Chuvangin hei resolution support pahin tawi te kan sawi ve a ni e, ka lawm e. Support zel mai. Tunge sawi leh tur kan awm em? Member zawm ta Pu Sil Saivunga. Pu Speaker, kei pawh tawi tein sawi ve duh ka nei kan sawi ve ang a. Hei kan member zawm tak resolution kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hna thawh ni rawh se tih hi pawimawh hle in ka hria a. Kan ramah hian hna building sak hna te, kawng laih hna te, black top hna te, lei dawh hna te kum engemaw zat chhung kan lo kalpui a, kan lo thawk tawh a, kan ramin a chhawr em em a, ei leh bar, sum leh pai zawmna kawngah te vawiini thlenga kan chhawr kan hman tangkai te la ni hlawm a, a lawmawm em em a ni a. Hemi inkalpawhna hi a pawimawh a, inkalpawhna, communication, hian thlawhna kawng te, lawng kawng te, rel kawng te, motor kawng te hi a huam vek mai a. Mara chu vawiini ah hian kan han sawi tura hi chu road construction, hemi kawngpui motor kawng kan tih ang chi hi a ni deuh a. Central lam pawh hian an ngaih pawimawh em em a, Government of India te pawhin hmasawnna rahbi pawimawh a ni tih hi an hria a, chuvang chuan hei nikum mai ah te pawh khan Ministry of Road Transport and Highway atangin India hmarchhak tan sanction te pawh kan hmu a. Mizoram bik pawina kan hmuh kha kilometre 204 construction siamna atan khan crore saruk zaruk 64 min rawn pe a ni a. Keini aia dawng tlem hi Nagaland leh Sikkim chauh an awm nghe nghe a ni. Chutiang chuan Government of India pawh hian keini India ram state ah pawh a kilkhawr ber a awm, tlang ram a awm te hma kan sawn theihna turin min duhsakna hetiang hian kan dil pawh ni em em lovin kan dawng a ni a, a lawmawm tak zet a. Tah chuan Pu Speaker kan sawi duh chu kan kawng siam Chhe hma lutuk hi a chhan hi a awm ang tih hi ka ring tlat mai a. Kan ka bial chhungah kawng an rawn siam tha a, kar khat chhung velah a khawk kha awm leh ta mai a ni. Enge na chhan awt ka tia ka han hai a tuk khat chu. Lungno tih te kha kan chhuan lam deuh thin avang khan kan en a, a lungno vang pawh niin ka hre lo. Ka hmuh ve thiam danah chuan balu te rawra hemi boulder emaw pawh lo ni sela, bitumen te nen hemi kan chawhpawlh danah hian inman nghet tawk lo hi a ni ber hian ka hre ta tlat a. Chuvang chuan Alkadra kan hman hi kan hmang ren lutuk a, Alkadra hian heng balu te, boulder kan tih te, eng nge ni rawra te hi a man hlawm nghet thei lo niin ka hria a ni. Chuvang chuan chungte pawh chu kan in en letna tan te pawh hian a tul khawpin ka hria a. Tin, kawng chhia Kan kawng siam e a chhiat hma em em na chhan lian tak pakhat nia ka hriat chu rinawm lohna hi a ni pakhatin ka hria. Eirukna avang te pawh hi i a niin ka hria a. Pawisa hi a hmanna tur dik takah ruahman a ni anga hman ni sela chuan nichina kan sawi tak ang chi te kha kan pumpelh thei dawn a ni. Tin chumi piah lamah chuan Pawisa hi a thawktute tan hian duang thala hman tur hi a awm thin lo ni te pawhin ka hre thin bawk a. Chung chi hrang hrang avang te chuan kan kawng siam te pawh hi a tlo thei lo, a tha rei thei lo ni maiin ka hria a. A hei India ram atangin company ten kawng te. Road Transport and Highway hnuaiah company ten min rawn sial sak a, heng te pawh hi a ram neitute hian lo enpui ve a, lo vilpui ve te pawh hi kan mawhphurhna ni awm taka lan lai hian sorkar hian heng te pawh hi a enpui ngai lo niin a lang a, chu chu Assembly a zawhna ka zawhna pawh min chhanna a ni a, heng te pawh hi a mak ka ti a. Kan thawh Central atanga min rawn thawhsak min rawn pek pawh ni sela, kan thawh pawh ni lo mah sela, kan ram chhungah hna an rawn thawk a, kan ram chhungah kan ta tura hna an rawn thawhnaah hian a ram neitute hian lo enpui te, lo vilpui te hi kan mawhphurhna a ni ve dawn lo maw ni aw tih hi kei chu ka ngaihtuahnaah hian a awm lian em em a ni. Chuvang chuan heng tak te pawh hi a henga company rawn lut te a an ngampat em em na leh min pawisak miah lohna chhan te pawh hi a ni thei angem tih te ka ngaihtuahnaah hian a awm rum rum a ni. Chuvang chuan kan in en let a, tan kan lak pawh hi a tul hle a ni. Kum tinin kawngpui siamna atan pawisa tam tak kan dah a, mahse rei a daih thin lo hi a pawi a. Heng kan bial chhungah te pawh kawng siam hma bak te pawh kan internal road te kan main road te a chhe deuh deuh mai tunah pawh hian kan ngah a ni. An rawn siamna kha la rei lutuk chu a ni lo vek. Amaherawhchu, kan hmanraw hman te hi a dik tawk lo nge, a tha tawk lo nge? Kan hmanrua kan nei ang ang te hi a nihna tur ang takin kan hmang lo vem ni? tih te hi ngaihtuahnaah hian a awm a. Chung te chu Pu Speaker Vainia hian kan sawi lang lo thei lo va. Tin, building te pawh hi sawi a tul khawp mai a. Building kan sak dan hmang te pawh hi ka in en let hi chu ngaiin ka hria. A tu te pawh hi contractor an nih pawhin a department lam an nih pawhin mimal kan nih pawhin ka in en let vek hi chu a tulin ka hria. A chhan chu kan building sak dan kal hmang atang pawh hian thil fel lo hi chu a awm thin a ni. Chutah chuan work order te a lo chhuak a, work order atang khan pawisa atangin kawngpui tha, building tha engtin nge a awm ang ang hian kan siam ang, ka siam ang tih ngaihtuah ai chuan kha Building sak tur emaw, kawng siam tur emaw a pawisa lo kal atang khan engzah nge ka hlawh thei ang, engzah nge ka hlep ang tih ngaihtuahna avang hian kawng tha kan nei thei lo a, building tha pawh kan nei thei lo a ni. Minute hnih la nei e. Chuvang chuanin Pu Speaker, helai hi a ngaih pawimawh awmin ka hria a, ti tihnaah mi state chuan Pawisa in kawngpui an siam a, building tha an sa a, keini Mizoram chuan kawngpui leh building in pawisa kan siam tih te hi a awm thin a ni. Heng ngaihthlak te hi a hriawm em em, a nuam lo lutuk a ni. Chuvang chuan vawiini ah hian in en let ila a tha khawp in ka hria a, hei Tuikualah ka bial chhungah Mice school te a awm a, a khutah Tuikualah building te sak a ni a, ka zu en a, a building sak te khu a chhe em em a ni, a slab te a puar a, a room hnuai ber laboratory te pawh pawisa contractor hnenah pek a ni a, mahse sak a ni lem hlei lo va, lungrem te pawh panga awm turah pali rem a nia, mahse a khawiamah khan A a building sak hnuai lam do tura pawh khan pakhat main a do lo. Chutiang chuan i septic tank te pawh a awm mumal lo. Tin, chu bakah toilet te pawh Pu Speaker ka hmawr ka rawn bawk ang e. Toilet te pawh hmeichhia thla tin bi nei tan a hranpa siam awm miah lo. Chutiang khawp chu a ni. Chuvang chuan he building A building tha neih tul pawimawh kan mamawh a nih rual hian kan zavai hian vawiini ah hian in en let ila, sorkara a mawhphurtu helai he hmuna roreltu te hian hma i hruai ang u. Keinin hma kan hruai chuan hnathawktu mithiam rual. Engineer rual, mithiam rual kan neih te hian englai pawhin kan hnung zui a, kan ram tan theihtawp chhuah hi an hnial lovang tih hi ka ring a ni. Chuvangin he resolution hi Pu Speaker ka thlawp a, pass ngei turin ka ngen ka ngenpui a ni e, ka lawm e. Tunge sawi leh ang? A resolution hi a tluang tlam si a, a tha e tihpui mai aw. I member zawm dawk Pu Vial Zai Thanzama kan sawm hmasa teng a senior zawk hnungah. Pu Speaker ka lawm e. Kan mla zahawm tak Pu Lalchhuanthanga resolution kawngpui leh building sak reng reng tha leh tlo tura hmalak ni rawh se tih sawina hun tha tak vawiinah kan han nei hi lawmawm ka ti hle a, ka hma ka mla pui zahawm tak tak te khan a support zawng hlirin an rawn sawi a, keipawn he resolution hi kan pass ngei theihna turin Hi tha ka tih thu rawn sawi ka tum a ni. Kan ramin a mamawh a kawngpui leh building tha hi kan House Leader tuna kan PWD changtu ngei pawh hi kawng vei a ni a, rul ngan pang zara kawng siam duh kha a ni. Keini pawh chutiang duh tho chu kan ni a, amaherawh chu kan kawngpui te a tlo lo em em thin a, kum khat dain kawngpui kan siam lo va, kum khatah kan kawngpui te kan siam zo hman bawk si lo a, chuvangin kan siam zawh hmain kan kawngpui siam hmasak te lo chhe leh zel a, kawngpui tha kan nei hman lo a, Mizoram kawngpui leh building te tha tawk lo tih hi chu kan vaiin Kan pawm tlangin a lang a, a chhan kan inrin siak a, kawngpuiin a that phah chuang hlei lo a. Tunah hian chulai bik chu tiin sawi ka tum lo a, kan ram dung leh vanga kan kawngpui te hi duhthu a sam lo em em a ni. Kumin kum tir lamah khawthlang lam Phuldung sei tlang dung te ka kal a, Champhai lam te pawh ka kal a. Saiha lam te pawh a khawih lai mah e duh chu sam tha awm lo va, a vei awm hle a ni. Kan kawng chhiat chhan hi kan inrin siak a, kan ram leilung ngheh loh vang te, kan lung chan tawk loh vang te, Alkatra kawng siamah kan telh tlem vang a ni te kan ti a. Kan kawng siam chah tawk loh vang te he chutiang chuan ngaihdan chi hrang hrang kan nei a ni. Engvangin nge Meghalaya kawng metal a chhah that em em a, Mizorama kawng metal a pan bik em em tih zawhna hi engineer pakhat bulah ka sawi a. Chuta min chhanna chu he ti hian min chhang a ni. Kawngpui pawimawh te uluk taka en dik a ni thin a. Ni khatah truck engzat nge kal, bus engzat nge kal, ha, e car engzat nge kal tih te uluk taka en dikin chumi mil chuan e kawng chhah zawng kha India Road Congress in e a recommend thin a ni a ti a. Chumi a nih chuan tiin Mizoram kawng pan bik kha e a tur rengah kan ngai mai a, mahse uluk takin kan ngaihtuah a, truck full load kal tamnaah chuan kawng kha a chhah chu ngai teh meuh mai a. Meghalaya te ai chuan Mizoramah motor a tlem a. Full load kal pawh a tlem a, kan kawng metal chhah zawng pawh a pan ta a ni. Amaherawh chu chutiang anga kan chhut a nih si chuan a chhah leh a pan kha a tlo dan a inang tur a ni. Truck kal ngai lohnaah chuan pan deuh pawn lo ti ta ila a tlo mai a. Chutiang chuan motor kal dan uluk taka en a. Chumi mila kawng chhah zawng leh that zawng siam a nih si chuan kan state thenawm te aia Mizoram kawng Pan deuh mahse a tlo lohna tur awmin ka hre lo a, chuvangin he a mi chhanna hi thil dik ni ngei pawn a lang a, amaherawh chu hemi avanga kan kawng hi tlo lo niin a lang lo, kan thawh that loh vang ni berin a lang a ni. Chuan hemi kan han ngaihtuah laia ka rilru awm pakhat chu Kan thawhnaah hian department hrang hrang te thawh ho na a tha tawk lo a ni. A bikin khawpui chhungah PWD in kawng a siam a, rei lo te ah a hnu lawkah PHC lamin an rawn lai che leh a. Theih chu ni se khawi lai kawng bik emaw hi department hrang hrang te thawh ho na fel tak hnuaiah I han siam chhin ila, uluk taka tui pipe te phumin chumi chungah chuan i tha takin i black top ni ta sela, i chu chuan kan kawng te hi a tih tlo sawt ka ring a ni. A chhan chu kan tui pipe te a lo hlui tawh a, a li ka nih chuan chu chu kawng hian a haw em em a ni. Kan tui pipe te hi kan phum thuk bawk si lo a, chutiang chuan telecom te pawh a ni a, chutiang chuan ih department hrang hrang khami laia ih hna pawimawh nei te kha in lungrual takin thawk ho ta ila chu kan kawng hian a tlo phah sawt ang tih ka ring tlat a, chu chu ka ngaihtuahna a awm a ni. Chuan Pu Deputy Speak Pu Speaker i tunlai khawvelah hmasawnna i a thang zel a, technology thar te pawh i a lo chhuak a. Mizoramah hian kan la hmang ve lo niin ka lang a lang a, FDR an tih i UTIP ah te kan hmu a, motor pathum pali kawng siamtu i a inzui duah duah a, Alcatra. E a thenin a thlau a, a hnungah a rawn e chil mam leh nghal a, chutiang chu mahnia Nagaland ah te pawh an hmang tawn ti a, hetiang te hi e engtikah nge kan hman ve ang e tih chu ka e ngaihtuah thiam pha lo a, eng hunah emaw chuan rei vak loah kan la hman ve ka ring a, hetiang anga tih hian kawng e siam chhung a rei lo va. A tlo bawk an ti a, ka awi khawp mai. Department lamin uluk takin kawng an han siam a, a zanah a thenin kan lo dai leh a, ih motor in chu chu ih kawng a nih tur ang a nih lohna chhan pakhat te pawh a ni awm e. Chuan ih contractor te an pawimawh hle mai a, hmun tam takah chuan contractor thenkhat An zawh loh hna pek an awm a ni. Hna an ngah lutuk a, an thawk tha hman thin lo va, ih an pending ta vak vak thin a, chu chuan kawng a ti tha lo a ni. Chuvangin ih mi pakhat hnena hna pek tam lutuk hian kawng a ti tha lo a, tin ih a hren chuan hralh kan ching a ni. Hna hralh kual hian commission ei kual hian kawng nasa takin ih a ti tha lo. a ni. Chuan a tawp berah chuan kawng that lohna chhan a maintenance hi kan ti tha tawk lo. Chu chuan kan kawng hi a ti tlo lo a ni. Kut phah tiat leka khawk awm hian i thuam tha nghal zel ila chu kan kawng tei tunai hian eng emaw chen a tlo dawn a ni. A vaia chhiata a bul atanga sum tam tak seng a. Tih leh ngai lo hian a maintenance hi uluk thei ila kan kawng hian a that phah leh zual ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. A tawp berah chuan kawng tha hi kan kawng tha neih hi kan tlin em aw tih te ka rilruah Vawiinah hian a lo awm tel a ni. Kawng a that chuan ih kan speed te a sang a, accident te a tam a ni. Tun hnaiah Champhai leh Lunglei lamah te pawh ih kawng tlemin kan han siam tha a, accident in a zui. Chuvang chuan kawng tha nei turin sorkarin theihtawpin hma la ila. Chutih lai chuan mipui lam pawh inzirtir kan ngai tak zet zet a ni. Ka tin kan kawng tha te enkawl turin a mipui lam pawh tun ai nasa leh zuala kan inzirtir atan kan lak a ngai awm e. Chuvang chuan Pu Speaker, he resolution hi pass turin ka han thlawp a ni e, ka lawm e. Member Zawm Dak Pu Lalduhawma ka sawm e. Pu Speaker, hei Parliament ah te State Legislature ah te hun rei lo te experience kan lo nei ve ta a. Heti chhung hian Private Resolution chu pawh Opposition member ta leh nghal. Sawi ho pawh ngai lo a pass mai rawtna. Opposition atang leh ruling atanga a lo awm hi ka hriat vawi khatna a ni a. A lawmawm hle mai han tih mai tur awm pawh a ni a, amaherawhchu kan tih chhan ni awm a lang hi a lawmawm lovin ka hria a. Hei kan Congress unaute pawh sawi ho lova pass mai rawttu an han tang a, Mahni lawka an sorkar laia kan kawng chhiat zia kan hria a, khangte kan sawi chhuah an hlau a ni hian a lang a. Chuvang chuan pass mai an rawt dan hi a lawm o loh lampang a nia pawi ka ti a. Tin kan ruling lam te pawh opposition resolution an han thlawp duap mai hi sawi lova sawi tam lova pass thuai thuai an chak vang a ni tih hi a langin ka hria a. Chuvang chuanin kan inthlawp dan hi chuan lung a ti awi chiah lo mang e kan ti a ni. Tin, kan ramah hmasawnna ruangam a thlen belh zel a, President rule ah pawh mawila heng hi chu a kal tur hi chu a rawn kal zel dawn a ni. Chu chuanin kan ram leilungah chhiatna tam tak a keng tel zel si a. Chung a nih avang chuan mi tam takin kan ram a chhiat zel hlauin pawl te a lo ding a. Vawiinah hian Pu Speaker, Centre for Environment Protection te, Centre for Environment and Social Justice tih te, Save Mizoram Rivers an tih te, Mizoram First an tih te, Heng tena hmasawnna ruangam kan neih ruala kan ram chhe tur thahnem ngai taka veng tura an au chhuahpui hi a ropui ka ti a. A ram enkawltute leh thuneihna leh mawhphurhna kengtute ai mah mah hian thahnem an rawn ngai thin hi a an kutah thuneihna a awm ve bawk si lova an khawngaihthlak ka tiin an chungah lawmthu ka sawi duh a. Tin kan Central yma te pawh sorkar nen te thawhhona te thuthlung te siamin kawng tha kan nei zawkna turin hma te an la a, a lawmawm ka ti a. Heng kan ram hmasawnna ruhrel a nih tur anga a nih theih lohna chhan hi hlemhletna vang, corruption vang, rorelna dik lo a nih vang hriain chhungril lama siam that kan nih theihna turin Rorelna dik duhtu pawl te pawh an lo piang ta mahni lawkah an kal khawm tih thawm te kan hria a. Vawiinah hian Pu Speaker Zoram mipui hian rorelna tha, rorelna dik an duh a, an ril a tram a, an tui a hal a, an au chhuak mek a ni. Tichuan, hei State kan nih hnuah hianin PWD hi Chief Minister ten an la chang char char a. Kan ram kawng te hi a tha nih chuan kan Chief Minister te kan fak a ngai ang a, kan ram kawng te hi a tha lo a nih erawh chuan kan Chief Minister ten mawh an phur dawn tihna a ni. Sorkarna te hi kan chelh rei avanga inchhuan ngawt chi a ni lo va, sorkar rei viau si hnathawk chhe deuh si kan nih phei chuan a chhe zawng a hriat reng kan hlawh dawn tihna chauh a ni. Chuvang sorkar tha leh chhia kan tehna te hi sorkar rei lam ni lovin kan achievement atangin a ni turah ka ngai a. Tichuan, Chief Minister portfolio a nih tlat reng avangin vawiinah hian kan ram kawng chhiatna chungchang a mawhphurtu ber chu kan Chief Minister kan ti lo thei lo a ni. Tichuan, heng project lian te tihchhiatna kawngah hian kan hotuten hma an hruai ka ti lo thei lo va, thil sawi hreawm tak chu a ni nain thudik a ni a, thudik hi chu huai takin kan sawi tur a niin ka hria. Kan duhsak zawngte restricted tender hmangin kan inpe a, dan ding lai kalin hei ka zawhna chhanna lo chhuak a, PWD ah ringawt pawh hian restricted tender 121 pek a lo ni hman tawh a. Heng te hian kan dan leh hrai a pal zut a, restricted tender ni tura a phut te a awm reng reng lo. Mahse, dan lo zawk kha dan angin tunah chuan kan kalpui ta a. A then te phei chu restricted tender mai pawh a ni tawh lo. Chu aia tha leh zual eng tender mah ni lo, eng work order mah pawh ni lova verbal a inhrilh a hna inthawh tir tawp te awm a ni. Lengpui Airport te pawh tu emaw chuan verbal in a thawk tawp a April thla ah, September thla ah work order pawh ni lo, notice to proceed tih a dawng mai a ni. Work order pangngai pawh a ni lo. Khati mai mai khan dan leh hrai hi kan pal zut nasa lutuk a. Heng hi sum siam nana kan hman avangin kan ram kan tichhe mek a, kan sum kan khawhral mek a. Tichuan a bill la thei theiah an tang a, mi pakhat bill lak zat kan hria a, social media ah a darh chuai chuai a, a ni la la in a bill a lehlan thin a, mi tam tak te bill atan thep thuap lai leh Miten an an GPF te an pension te an lak theih loh laiin chuang ho te chuanin bill an ti tang ve ngai lo va, an bill lak tawh Treasury atanga han chhut phei chuan thla tin hian vaibel chhe khat chuang hna thawk zel anga hisapin average in a chhut thei a. Chuti khawpa contractor tha chuan engineer engzah nge nei ang le? Equipment engzah nge nei ang le? Chuti khawpa hnathawk chak chu Mizoram hian kan lo nei a ni maw? An bil lak zat atanga teh chuan chu chu a ni tlat si a ni. Tichuan, Nachhia complain a lo ni a, yma te, khawtlang te an kal khawm a, ngo te an kal khawm a, an en dik a, a hmunah. Tichuan, officer te pawhin an rawn complain ve a, SE te, JE te, SDO te, a, Khang khanin hnathawk tha lo an han pal ve dawn deuh a, chung ho chu transfer an ni mai ni. Engtinge hna a thawh that thei ang? A lu ber atanga thil hi a kal dik tawh loh chuan, a hnar atanga lui hi a nut tlat tawh chuan a hnuai lamah fim thei lo. Vawiinah hian Pu Speaker sawi hriawm ka ti em em chu, kan ruling party te hi khawt tina mipui leh khua te hi kawng dik min kawhhmuhtu ni se kan ram hi a dam ang. Amaherawh chu a dik lo zawng, a hna pawh a thawk chhiah chhiah an tan zel avang hian kan ram hi a na a ni. Hei pawi ka ti tak zet a ni. Chuvang chuan tu party emaw tal kan ram maichama inhlan ngam, inhalral ngam a awm a ngai tawh. Chuvangin officer te pawh Tute emaw hotute duhsak zawng contractor chu an nek ngam lo va, an han nek deuh chuan transfer an ni mai. Tun tramah pawh hian chung chu sawi tur eng emaw zat kan hria a ni. Building te chima, retaining wall te chima, tute nge khang ti chimtu kha kan tih chuan kan hotu lawk ber ber te nena inngeng hnai tak an lo ni zel thin si a ni. Chuvang chuanin hei tun hnaiah pawh Lunglei South, Bialtu mla zahawm tak PA inah Mualthuam South a mat lei SEDP atanga nuai 35 a dawh a chhiat zia te chu video ah a viral tuah nasa em em a. A hotute zawkin kan dam hi kan ti chhia ni. Khawtlang an lungawi lo an mang ang a nih khan au chhuak a nih kha. Accident mai nat duh tawh theih tur lei thar a ni si a. Chawng chu chu kan bial chhungah ngei te pawh hnathawh that lo vengtu tur zawk a ngaihten kan ti duh a nih si chuan kan ram hi engtin nge maw a dam ang le? A pawi ka ti a ni hei a lungchhiat thlak ka ti. Tin, kan hotu apiang tena a thubuai an nei ziah mai te, vawiina kan House Leader ngei pawhina case an nei leh ta. PWD hnathawh chungchanga case an nei chho leh ta te hi. A hreawm ka ti a, rilru hian a zahthlak ka ti a ni. Tin, engatinge kan ramah clearance, forest clearance leh environment impact assessment nei lo hian NHIDCL te hian heti teh chiam a hnan thawh theih bik le? Hei helai hian office memorandum ka nei a, tah hianin hei hi Roads and Infrastructure Development Board dinna thu a ni a, a endik tur chu NHAI, NHIDCL, NRRDA, BRO, NABARD leh a dang kawng lai ho leh khatiang building leh khatiang infrastructure lian khawih zawng zawng te endik tu tur a ni. A hna tur chu All such development and construction works pertaining to roads and highways shall henceforth be inspected, monitored and evaluated at regular intervals by Roads and Infrastructure Development Board a ti a. Kan Chief Minister hi Chairman a ni. Heng hnathawh ho endiktu tur Regular taka invent a envik a, monitor a, evaluation te pawh siamtu tur a din a nia. Hei hi kan thatpui lo anih hi mawle. Kan thatpui hauh lo mai. Heti chung hianin hei NHIDCL in a kan ram an tihchhiat zia hi kan hria a ni. Mi ramah te chuanin a ram a lei tak chin kha Kawng zau zawngah an hmang thin a, kan ramah chuan kawng thlangah an dawl a, lei vum nen kawng zau zawng min siam sak a, engtia rei nge daih ang heng te hi. Kan lui an hnawh ping mek a, kan sangha dil, kan lei let a, kan lui dung tam tak an ti chhe mek a, tunah hian mi huan an ti chhia a, khi Khawzawlah hian han kal tawh u, tuisen zel kan tih ah te khian, kheng te khian tuisen lui te khi a ti chhe vek dawn fur a lo niang a. Leilung a leivung management te pawh hi ngaihtuah ilangin mimal tan pawh chhawr theih, mipui leh sorkar tan pawh chhawr theihin leivung te hi kan hmang thei reng a ni. Mahse kan ti lova, heng zawng zawngah hian zawhna kan zawh min chhanna chu Aizawl leh Champhai leh Lunglei leh Tlabung leh Thenzawl Forest Division chhungah hian NHIDCL in phalna la lovin hna an thawk tih a ni. Heng Forest Division zawng zawng te hi kawngpui laihna in a hrut area te an ni a, chu chuan clearance la miah lovin enga tinge hna kan thawh tir theih, enge he board hian enge a tih? An tangtlang an lungrual zawk em ni? Enga tinge kan hotuten heng laka min hum tura board din hian min hum leh si loh? Enga tinge kan NGO te ho zawk an au chhuah? Chu chu ni vawiinah chuanin kan buaina chun ta a ni. Village level atanga state level thlengin monitoring committee a awm a, mahse kha khan hna an thawk chuang lo, a pawi em em a ni. Tin, an tih dik loh te hremna tak tak pawh kan nei lo. DFO te hian an area theuhah stay order an pe thei a ni, an duh phawt chuanin. Chutiang chuan nia mahsengin khatiang kan tih kan hre lo a, ka bial ngeiah pawh feh kawng motor a kan feh theih thinna te kha an lei vungin min chhilh sak tlat. Tin ke kawng, ramvah kawng te, huan kalna kawng te, eh, Lo feh kawng te min tih chhiat sak bawk a, chuang chu a tam em em a ni. Chhantu nei lo ang mai hian kan awm a, tin kan lui dungah balu te, GSB te, lung te phalna la hlei lovin duh tawkin an la a, kan lui dung an suasam a an ti chhe zo mek a ni. Tin a hun a zawh loh hi contract hi tam em em a zawhna kan zawh lo chhanna hianin PMGSY a ringawt pawh hian a hun a zawh loh 72 awm a ni, ka sawi zel hman tawh lo. Chung chuan nia ka zo ṭep Pu Pu Speaker. World Bank hian D DPR siamtu hi a supervise tu leh a hnathawktu a ni thiang lo vang a ti a. Kan ramah chuan DPR siamtu leh a hnathawktu te leh a supervise tu te chawthleng pakhat inzen ṭawm te kan awm a ni. Kan tih dan hi a dik lo lutuk kan rorel dan hi. Chuvang chuanin hetiang zela kan awm a nih hi chuanin Ni khatah kan duhsawng mite chuanin work order pathum ten hmu thei ania, eh a dik lo reng reng mai a. Tin, defect liability certificate te pawh hi a hun a period tawpah pek chauh tur a ni a, an maintain tur a nia, an maintain leh chuang si lova. Survey te pawh Google atangin an survey mai mai a. Contractor in a inti dawn tak tak a survey that leh a lo ngai a. Tiang hrim hrim hian kan kal avang hian hetiang ni lo hian uluk takin hei ai nasa hian kan ram building te leh kawngpui laih te hi kan sorkarin nasa zawkin en ngunin uluk zawkin ti rawh se tih hi he resolution hian a tum a nih avangin hei hi lungrual taka pass ka han rawt e, ka lawm e. Awle PWD changtu ni bawk Chief Minister zawm tak sawi duh te a nei em kan sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Vawiinah hei kan member zawm tak mai Pu Lalchhuanthanga resolution kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tunai a ulukin hna thawh ni rawh se tih resolution a rawn pu lut a. Kan vaiin tha kan ti tlang a, chuvangin a sawi tawh phawt chuan a hei hi kan pass tlan a tha e tiin kan vaiin kan ti tlang a, kan tan tlan a tul zia hei hian a lantir a, a lawmawm hlein ka hria. A bik takin PWD Minister anga hna kan han thawh ah a mawh pawh kan la zual a. Kan member zawng tak tak ten kan building a ni emaw, kan kawng siam a ni emaw a tha tawk lo lai in an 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 sawi kha a dik lutuk mai a, a ai nasa pawh kha la awm teuh mai ang tih pawh ka ring a. Chuvangin kan vai tan tlan a tul zia he he house ina kan resolve a hma kan lak hi a tul tak tak a ni. Amar chu thil pakhat kan hriat sa tawh, kan hriat tlan tho mah ni se, han sawi nawn ka duh chu kawngpui tha hi hetia an in develop a an pian chhoh hian ram thar, state thar, UT thar a ni emaw? A ram a rawn upa tang ve zel hian kawng tha te, building tha te khang kha fin naiin an rawn hmu a, mipui ten thil tha an duhna nen a lo kal kawp a, a rawn evolve, a rawn inher chhuak ve thin a. Chu chu a kalphung a ni tih kan hria keini pawh kan ramah ngei pawh kan hmuh chu District Council lai te chuan hna te an thawk ila a kei pawh Pu Speaker lungchher leh lungrem hian District Council period ah khan ka inhlawhfa tam ve khawp a lung hetia kan an rem kan tih dan chu Cement mortar, cement a char ang taka lantir tur khan amar chu mat mortar chirh diak khan kan an rem hnan ta a, a inkar kha cement in kan zut a, a bel that nan karandi pawh hi a lo tawk lo va, kawi te hian kan an hrut rual a tikhan cement mortar anga bil a nih theih nan harsatna karah lungrem te pawh kha UT period hma District Council hma te pawh khan ka lo thawk ve vak tawh a, khat atanga tun inkar a a development chhova kha a rahbi pawh sawi tur a tam ang a. District Council period atangin UT period ah a lo chho va, UT building a nih kha, UT kawng a nih kha han tih chuan a a dik chiah mai a second class ah tikhan sawi ngai lovin kan hmu vek mai ni. Kan kawng laih pakhatna a a kawng kal dana kha a grading a kha a tha lo thin a, tin a kawng a zim bawk a, tin chu lovah chuan a kawng black topping kan tih pawh a chhe bawk a, rei a daih lo va. Amar chu state kan nia tlem chuan a rawn improve ve zel a, vawiin thleng hian kha kha eh zawi zawiin a in improve chho va. Amar chu kan tun hunah chuan he kan Electronic period kan lo thlen takah chuan development zuang pawh a chak a, a tha lam turah pawh a chak a, mahsela. Kan duhthusamin a la tha lo em em a ni. Tunah pawh hian kan theih tawp a kan han tih pawh nia a hretu ka nia. Chief Minister in a rang va chih lai pawh khi kan buai khawp a, fur lai chuan chawhtawlh leh bal ṭin a dawh ngai hi pathum pali a awm a, a siam kan han tum ṭhin a, a buaithlak em em mai. Kha kha a CM Bangla a rang va chih lai te pawh a nia, a hei hi chu concrete a tih ngei a ngai a nih hi kan tih a tam khawp mai. Engpawn se kha kha e kan pha thei lo i kan tawn lai mek a ni e. Kan hotute an insawi pawh a, insawi bak pawh a ai nasa la tam khawp ang kha kha kan tun dinhmun chu a ni. Amaherawh chu zawi zawiin ti hian India sorkar development nen hetia ram pumpui hmalakna nen tin hemi state in a hmalakna nen a rawn inchhawp chho ta a. Thil dang a that lohna kha chu sawi thu a cheng lo va, ka sawi tawh lo vang a, a tha lo lai period a chu. Tunah chuan a hma inchhawpah hian National Highway India sorkarin tam thei ang ber hriam ila, chu chu sorkar laipui atangin kan rawn en ang a, kan rawn monitor ang a, kan rawn maintain ang an ti a. Tichuan kan ramah pawh chu chu vanneihthlak takin a hmaa National Highway-a pawh kha tha leh zuala chu lena siam turin hman han la ta a. Khutah Silchar phai vai reng te lam atangin Aizawl thleng chuan four lane in a kal tur a ni. State capital chu four lane in a thleng ngei tur a ni. An tia keini ngaihah chuan two lane hian hmun hniah te kal se ziaawm zawk lawm mai. Four lane hian in thil tih tur hi a a turu lutuk a, kan kawng laih leh kan ram tlang awm dan nen hian kan ti khaw lo zawk ang te kan han ti deuh rum rum a. A dangah chuan sawi chuang law state capital tal chu four lane in a thleng tur a ni an ti a. Chuvangin tlawngkama kawng hlui zawka four lane han la en tum pawh khan two lane pawh tling lova khutia kan kal pawh khu kan tlin lova a thlang lawkah lui a nia a tawlh hlekin a chhuk a a inkhuap a kan buai a ni sia four lane in han lai teh reng ula chuan Chuvan hei chu kan awih lo. A chhakah ram green area zawkah duh tawka four lane a laih theihna lui tana hlauhawm lutuk lova awm e tiin kan zuk nawr a ti chuan an rem ti a, tlawngkama kawng lui a lai lovin four lane tur pawh kan nawr chhuak thei ta a ni a. Tichuan Aizawl thlengin four lane in a lo kal ang a. Chu National Highway chuan Aizawl atangin heta tanga hmun danga an kalna ah pawh Aizawl atangin Lunglei hetah a chhak zawk a. Aw, kan hun hi tawpah kan siam zawm tak hian House Leader hian sawi zo law law se, sawi zo law law che kan ti em? Le, sawi zo leh mai rawh le. Le, nia, a tawi thei ang a, Pu Speaker han tih pawh kan tum ang a. Tichuan, Lunglei khi mi ah englo Seling tlang dunga hemi kawngpui pangngaiah sawtah two lane in tuipang chhunin saw lamah National Highway kha an tlang phei pup dawn a, tunah chuan a kal ta a. Tin, Seling atangin Champhai lam chhunin chu two lane National Highway pui chu khian lai mup mup a kan hria a, a kal mek bawk a. Tin, Seling atangin Tipai muk chhunin chu two lane National Highway chu a kal tlang dawn bawk a. Tin, khawthlang lamah khutah kan hmun lampang thlengah chhuk thlaiin a kal dawn bawk a. Tichuan, chhak lam atanga khawthlang tawp lam chhunin, tin, chhim tawp atanga hmar tawp chhunin National Highway hi an kal tlang pup dawn a. Chu chu a rawn enkawltu chu Government of India MORTH in. NHIDCL kutah a rawn dah a, anni khan tender te hna tur zawng zawng nen an rawn ti ta a. Amaherawhchu a state neitu chuan tha kan tih leh tha lo kan tih chu theih tawpin kan lo sawipui a, ka sawi ang khan NHIDCL in tlawng kamah four lane a kal tur a ni an tih pawhin theih tawpa kan lo tan chuan a nih leh a chhak lamah ni rawh se an ti ve ta a. Khatiang khan a tha lo lai pawh state sorkar khian beihpuiin kan lo bei a nasa takin tichuan a tan pawh kan lo tang reng a ni. Amaherawhchu khami piah lamah khan Kawng hlawm khat a la awm a, chu chu PMGSY a nia. PMGSY chu kan thingtlang khua tin te chhun vek tura Central sorkar ina RD hnuaia a rawn dah a ni ve thung a. Chu chu anmahnin an guideline neih angin an rawn siam vek a. Tichuan open tender in kan han kal a, kan hmu angin tikhan PM. PMGSY chu an kal ta a, a buaithlak chu open tender in kan an tia, lowest bidder a hniam ber kha pek a ngai a, pek loh chuan court ah an kal a, a tih ngaihna a awm si lo va, an han inchhan hniam siak tak tak a, ten schedule of rate hnuaiah 10% below, 15% below, Tunah pawh 25% below a awm a, a then chu 50% below a chhang te pawh zu awm a mawle. A buaithlak lutuk a. An han pek loh dawnin court ah an kal dawn si, pekin a tlawlh dawn tih a chiang sa bawk si. Tichuan engmaw ti tih tih khan 5% below aia hniam a chhan theih loh. An tia, a dan chiah pawh chu a ni lo, kan siam chawp ve deuh a nia. Marawh chu khata tangkan ka an tia, a hniam a lo chhang lui an awm chuan an security deposit ah chumi percentage chuan dah san tur a ni tih nen kha kha theih tawpin hetia monitor tum hian i PWD kha a rawn kengtuah an rawn hmang bawk sia kan chang a ni. Chuvain PMGSY tender kan kalkawng pawh en ila a then chu bansan tak, black list tak, thawh mumal tak loh, chhanna open tender percentage hniam si a ngawl ta tam em em a ni. Chuvain open tender a tih hi a then chuan khawnge a a department ho hi a sorkar hi kan ti buai ve reng reng te ang tiang maia thawh theih miah lova below hniam lutuk a chhang kha kan tam thihna chu chu kan ngam lohna te kan buaina ber kan ram kawng chhiatna pangngai hian Schedule of rate pangngai PWD in an tih ang hian thawk char char sela chuan a zia awm ang. Amar chu thawh theih si lova an a inchhan hniam siak ta thin a, tu pawh sorkar ila kha chiah kha kan buaina a ni ta a ni. Chuven restricted tender a a pawimawh zual a tih kha chuan a rate hniam khan Kal rate hniam lutuk a kal lovin schedule of rate pangngai ang khan awmze neiin a thawh tir theih a. Chuvangin khalaia kha sorkar kal tawh te pawhin a engah nge in restrict leh thin an tih pawhin ngawi hna tha kan duh chuan a kawng dangah awm ngang lo. Kan open chuan hei hi a nia an intihsiakna karah hian kan buai a ni an ti thin a. Kha kha restrict pawh a tamna. a ni a, a theih hram erawh chuan open tender tih hram hram pawh kan duh a ni. Eng pawh ni se khalaia te kha kan sawi duh a, kan duh a chu kawng tha kan duh a, sanction lo kal aia sanga thawh tir thei ni lo, sanction lo kal ang chin tal kha chuan thawk sela khami hniam fe a thawh tuma hna duh vanga han intlansiakna hian Kan ram a ti chhe nasa lutuk a, chu chu kan luhaina ber pawh a ni. A enga pawh ni se, tunah chuan kan control na piah lamah NHIDCL in National Highway puian an tia a. An tihchhiat, kan environment an tihchhiatna hei hi chuan nasa ngawt mai kan phek tan a ngai a ni. Forest Department nen, PWD nen, khawtlang hruaitute nen, sorkar nen, ngo nen tih tak taka kan environment an tihchhiatna hi chu hma kan lak a ngai a, kan tan zel pawh a ngai a ni. Ti lova an hna pangngai an han tihah chuan tlem chuan a vengtu pawh anmahni lamah monitor tu an rawn insiam bawk a, a zia awm deuh tawh a, kan tun hma kawng siam ai chuan a zia pawh a zia awm. Mahsela duhthu a sam lo lai a la tam khawp mai. Hetah erawh chuan Sorkar pawhin PWD leh kan ngo te pawh thawh ho dan i ngaihtuah ang u tiin insiamremna a inremna te pawh neiin hma kan la hial a ni a, a tul zia kan duh zia chu a takin a lang a ni. Chuvangin ti ho zel ila VC te nen pawh ngo te nen pawh, khawtlang hruaitu te nen pawh hei a siam che leh dawn nitina an hnathawh hmuh khan rawn report vat sela engati nge kan tih tlan theih nan kan vai tan chu a ngai tak tak a, chuvangin helaia resolution lo kal a pawh kawngpui tha te building tha te kan neih theihna turin a Theihtawpin ṭan nasa leh zual a, uluk leh zual a, hnathawh hi a ṭha a ni tih hi a kan pawm tlang a, tin a dik bawk a, pawm ngei ngei tur pawh a nia. Keini pawhin resolution hi a pass ṭha kan ti a, kan insak te pawh a ni. I hetah 10% below ten chhan a, khatian tih chuan hlep tur chuan a cement heta mi eng emaw a kha a cement a proportion lamah tih hniam te thil dangah te an tlak a, kan insak pawhin a chhiat phah. Amaherawhchu chu tunah hi chuan a tlangpuiin kan insak hi a viltu ten an vil bawk a, a ziaawm ta khawp mai a, tun hma ai kha chuan a That lam a pan zel a, that lam pan zel tur leh quality tha kal tur pawhin sorkar lam leh department lam pawhin hma kan la a, lak zel pawh kan tum a, midang kan ngo te leh midang pawh thawhpui turin nasa takin kan sawm bawk a ni tih kha kan sawi duh a, tin chu lovah chuan kalkawngah hetia kan Working period chu kan hria a, kum khatah thlaruk pawh a ni mang lo va, ruah tui lo tla leh zung zung mai a, a black top chinah phei chuan a buaithlak khawp mai a, chuvangin hetah hian concrete a PCC mai hi a tha zawk e, kan ram dinhmunah chuan kan ti fo va, eng emaw tawi deuhah phei chuan kar kawngah chuan kan ti zung zung mai a, veng chhung kawngah pawh a tha kan ti a. Amarawh chu kawngpui tak taka thil an tih dawn hian a buaithlakna PWD na kan tih chu khawilai khawkar kawngah emaw kan han PCC thin a, a a veng ten khami chhung chu motor tlan tir lo va ngai si a, a a contractor leh a khua te motor kan tlan tir a mamawh tawh tih leh in tlan tir chuan a rap che vek dawn si tiin kar thu buai Kha kha buaithlak lutuk a, kan duh ang pawhin kan ti hlei thei lo va ni. Amar chu tunah hian thil pakhat tun hnai ka hriat, hemi cement ah khan damdawi zu tel a rang taka char thei chutiang chu a awm em tia rawn la teh u, i te sang ka tia, a ni khatah pawh char tha mai thei e, an ni phei chuan a darkarin an sawi a, enge ni i en chhin ang u kan tia. Chu chu a tlem deuha hmanah pawh, thui deuha hmanah pawh a that theih chuan PCC a kawng hi dik tak chuan kan ramah chuan ruahtui tam lutukah chuan han black top thin bawk mah ila a a buaithlak em em tui an tling a, khang zawng zawng kawng chhak a lo min a, khang khan a a enge ni drain an hnawh a, tui an tling reng mai a. Motor lian in an rap a, a chhiat lak loh tawh chuan thal leh nghah loh chuan a repair tak tak theih si lo va. Chuvangin helai hi a buaithlak a tunah pawh hei PWD na kan enkawl tak tak ah chuan kan kawngpuiah Lunglei kawng, World Bank kawng hei hi a pui ber a nia, a dang hi chu PMGSY leh kawng dang hi chu an enkawl a thawk tuina defect liability period an enkawl tur period a kha a la ni e tih lai te a awm a, a zo tawh keimahnin kan enkawl a ngai kan tih chin te pawh a awm a, engpawh ni sela a pui lian leh a motor lian tlanna tur ber chu central lam kutah tunah hian a awm a, chu chu theihtawp erawh chuan lo puih kan tum ang a, kan vaia kan puih chu an ngai em em a ni. Chuvangin tunah keini pawh thal tun kan la neih hunah hian nichina kan member zawm tak ten in an sawi ang khan, Thapui a motor lian pawhin a rah a, che lo tur hi chu a tir atanga design a ngai a. Chumi chu kawngpui bikah chuan design turin Lunglei road ah te pawh kan kalpui a, a dang erawh chu tuna kan tih theih chin a chu a patching tal a che lai an tih, resurfacing a thei ang chin chin tih kha kha hei kan thawk tan a, kan han ti char char dawn a. Amaherawh chu kan thawktuten an tih dik loh lai kha chu a inhrilh tlang zel ila, hei hi a dik lo ve tia kan vai tan a ngai a ni. Chuvangin a Pu Speaker a sawisen pawh a ni lovang a, insawimawi pawh kan tum chuang lo. Amaherawh chu hmaerawh chu kan sawn chho ve zel a. Sawn leh zual turin ṭan erawh chu lak kan tum a. Chuvangin he resolution kawngpui ṭha leh building ṭha kan neih theih nan uluk takin hna thawh ni rawh se tih hi ṭha kan ti tlang em em mai a. Chuvangin keini lam pawhin kan support thlap a, a group tinin ṭha kan ti tlang a. He resolution hi lungrual takin pass ila ṭha ka tih thu Ka rawn sawi a ni e, ka lawm e. Awle, vawiin hianin member zawm tak Pu Vanlalhlana chhungte thihna avangin a lo kal thei lo ni. Kan chawl anga dar pangai hi chu kan bawhchhe thei lo a, dar hne leh kan dar hne kan tan leh dawn nia. Program kan tling maw? Awle, tunah chuan A bill neitu member zawm tak Pu Lalchhuanthanga kan sawm anga kan sawi ho na te rawn uain up sela pass rawn dil nghal bawk se tunah ka sawm e. Pu Speaker ka lawm e, hei ka resolution Kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hna thawh ni rawh se tih chu kan han sawi khawm a, member pasarih laiin min sawi pui a, lawm tak meuh meuh a. A bik takin PWD changtu kan CM zahawm takin a ngai pawimawh a, kawng that theihna tur te, hmalak dan tur te leh lo kal tawh dan te pawh a sawi a, beiseina sang tak a hnenah kan nei a, an uai lo vak tur pawh ka hre lo a. Ka resolution group hrang hrang tena inlungrual taka kan han pawm thei hi kan han sawi naah khan kan han pawm thei hi thil vang tak pawh niin ka hria a, upload tu han nih pawh a lawmawm khawp mai. Tichuan ka resolution chu kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hna thawh ni rawh se tih hi member te min pass pui turin ka han sawm e. Awle resolution neituin a resolution te adopt a rawn dil ta a, kan buk anga Kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hnathawh ni rawh se tih hi adopt remti apiangin remti ti ro le. Remti lo kan awm em? Kan awm chuan remti lo ti ula. Awle members a awm tak Pu Lalchhuanthanga resolution. Kawngpui tha leh building tha kan neih theih nan tun aia ulukin hnathawh ni rawh se tih chu House in lungrual takin a adopt ta a ni. Pu Speaker ka lawm e.